Ole DZ official channel atangin chibai karon book lai vek chu mithi na tangin kathian pa nen azana zanin kanin puchuak aziek tu le chiar tu hi keima kani deng ate loi that zan ani a deng chu mol tu omang mai hian aum le le thei to lo khotim ma tang to in uite voi khuman soi ang main a phi cheng maya chumini tluka khuwa thim harati chu ala hrengai lo aum le thei po ring to hek lo chumini tlaya ani han tla felta chu talalian puya kongka in kal honang mai hi ni in a hria a tu biak na mai po chu sexy de urui vek mai hian a hria a in na in khom le pastor ma athu cham lai po a lai reng reng lo kha a lai de utut tlat to kholaya arpa in sual mu te chuan alo zakru ve de veng veng to mai ni chu khuare langin ni tla to a nidang ang bokin khuwa po in tlai lama pan ve zela chun lama nu pui nei thara deng ta ne ro hun hi akal muang ma de uni na lang ti mai lova chuan engkim chu hun te a angai te in alo la thleng zele unaw mel hayan ti hun vela ron ni chowa in nei lom pui tu chung khat leina thenom khoveng le thian tha te an la zini ai ne ya denga po mong vomba ang main avirvut vuta man mo e mem hian a mobile phone torchlight support ching ei mai mi ta hlui le tharle ala man thiam vak lo keng langwa chungin pona achuak vuta pona chuan zo te pani loin liek hlep hlep hi nui suk chungin a han mela thot thot big thina ti sup chungin in chunga lut le ngala in chunga po chuan thuta mai lovin bol in aluta achuak le thul ama lo au tu te chu en mang lo hian ala ma lom anti vei ngota bol pin dana chuan zun tumin han lut le a azuna chuak reng reng lo ti riat chu rolin poi chuang love atile supa bol pin dana tanga chu avut pa chuan kongka bula nu pakhat lo ding reng chu leng ve reng ru o anti thale roka ma se an en chian nak chuan anu le kalo ni si anu ni ti riat chu rolin atong sual ti ein she ngala ma se zakman poni to lo abuai mani khuwa thim chiang ta viau maya in leng po then chuan hong tran denga le thian thar thuami chuan in leng ho tur te chu an thla zela in chung an lu le don chi hian denga chu alai lut le mai ti chik takalo en tu tan chuan hai rual ani lo dar kar khat vel a lem le chuan present honan soi rita atuk le zan lama hon rot tlak tu om se ati hle mai ma se rot tuan om miau si lo wangin phur tak le thathau om tak chuan an hong ta a denga bok chuan honalo har savak lo nge samdeu mai hian an hong zung zung maya a hong zo ma hle mai man mo riau na anei ni ma na le hun chu chel rual lovin akal zela tlerol hoklak rual te te ten nuam ti le khamlo taka hunan man mek lai chuan denga mid le banga sanalian in khai chu an lo in ngai zong man hle ni han mol fal deu le thil chin chang hrelo lu tu kan om lem lo boka zandar kol etsan verik chuan in leng po an tin zo duak to a deng le thuami thian thazol tak tak te bak chu anom to lo an ni po mi a ni lova an ril ru ngai tu na tu ma in soilang lem lo ma se a in mutlang de vek ni mai hian alang an chevel an mit meng reng reng chu denga chuan noi de uru vek to hian a hretlat mai angai bel mai po ni in a hrelowa ti chuan phur le thathau takin khum siam chu an tanta a ama denga atira phur le hel hol ber mai kha engti dane moni akim ki tatlat mai thung a hoi her le chevel reng reng mai chu adik thei to lo a khor em vek ringot to mai ni amak ang reng khop mai man mo le poimo taka han ve le thuaka o ka zang khai wa a midang han biak liam le zung zung mai kha du le a ma se ni thei chi na hre to mai usi lo lungai le phur lo ang dewa han lan la chu an ngai thalo hlomang ti te reu re wa lau si han phur sur don se a thian te chuan an nuyang ti a lau bok si nen a chang tu pa ber ti lovin a thian te che cho so lai chuan kil khata alo oma alo koi chuang din ve ta mai maya a thian te na an han fiam le zau thian te chuan anui ti za phak to reng reng lo chun lama te kha chuan thil ho te apo anui hokok zel kha ni a tuna chuan a ding mai po alai ti tlat a chang le han zak le em ringot thin a nai tual tuala a hu phur tul tulani ber mai
nitlak tan tira a phurna le thathona te thimhlim vela a hel holna te kha khoya tuan zota ni mo ma se aum dan chu denga du thana ni bi klek lovani o an thian ten khuman han siam zote chu alai tul maya a thian te a han mu fiam vel te chuan ama chu kokin kutan ben nan lu ani ber hian a revek to maya chuta atop nan le in mang tha nan a thian te nen thingpui thlum an han dom ho le te a thian te ti le an thil soi chu hria taloi nei to lo reng heti tak hian wal senior hi alain alo za the ngai ni ti reng a hrelo aril ru chung ril taka phe chuan nupui lo nei ta kher chu puyatin ain chhir tarum mai ni a thian te la in aril ru chu hriat pui hnekin an nok sak reilu tukang ti an lo hlau ve tum rang boxi a chutia in mang thana thingpui an in ho lai chuan a chang tunu in bol zo chu bol pin dana tangin chu pon thar ne na ron chuak ta tai mai a mel hi thalua lo ma se alen deng ke thi a fai per rewa denga thian ten an lo fiam lai chuan tlangwal huai sen le dam rei deng chuan a mel po lo mel ngam i kholo mai thuami han in thlak zowa ti chuan an thian la ang te chu thlain an han mang tha fela tuna chuan in chu aruak ta huai mai le denga chung te ti chau lo chu tu ma nom to lo an ni la ke ni mut ma zan ti ni om takin an mure thiap to mai si a chung te tak mai chuan denga chu atilai zol em si ni engma han soi tur a hrelowa dan tu reng hre thiam lo le zual ta ni chu a dan a piang chu ni lo de hu hian a hria a thu thiam to lova a ding thiam to hek lo tu lo pui hi a khoi vel tamai mai ni thuami chu chuak vak lo hian a han khu khara denga a phuna sakher mai ma se ngai o le wata chuti lai tak chuan denga ril ruwa zan hi ral thui se ti bak engma theilo ma se ni du wangaral mai tur ni lo zia le hun chung changa a thu lo zia chu tlai tlak rol khan a hredai to a hre chiang khop mai ha lek si lo hian a han hui le pap thin thuami po ani na taka chuan nula phan chang zan tui choi tura ma ni chuak zak ngam chin ni ve tho ma se zak lo bik le lai lo bik chu ni hau lo nupui pasal ne na chang hre chin chuan loi that jana na tho ngai ti chu an hre ve kil kela an la tho ngai lo thok turan ni awang chawa zak le lai an ni miawa an dem hau lo an la tun ngai lo ve an la dai ngai lo le an la mel hriat ngai lo ramani a an nula tlang wal rei chan tak po hi hetiang zong khera an nin lei lo le hoi zaw lo wang po ti thei ome a soi rengot po zak angai thatu ni po du lo ve thin an ni na le puk se hul piala in nei an ni na alangani ma na anin na piang mai chuan an nui zata tlat mai ni chu soi tur la an hai cham dun el tiang tukvera chuan pon lam hoin denga chu a thutung u ta thuamila ti tur nei mmc lavin chuat dunga ave sek boka hanin biak na mai tur la an thedun hek lo in belem lo ma se an ngai tu na ero athum hun ti hai rual om lova denga chu in chung lama aron hoilut zau zawa an mita in tong thei hle le ngal an mita in tona piang la chuan ala son ma sa tu zok ni lo an hlau thei em bok thuami chuan tul uk lovin athom no thle sa chu kai pharina thlep non seka denga na ron enem ti hriat nan avamel le zau thin boka ani denga la athu sai ang dera hetiang rengani chuan an tlaiwar thei mai ome denga chuan ani ta em love tiril ru chungin o han thian khara a huai sen na zong som khomin oloi ru thian ila man na nge a han ti chuak rama thuami po chuan saden muang dan taka khuk chema khuk ral dai mai adu rum to ome ani lo le loi that jan ti vel lova naw nei mai dan ti om se tia ngai tu are ulai chuan denga hnung thak chuan kha kanung hi min hi lokte ka ban phak lo aron ti tahlau mai denga chuan awan soi fu thui tak em bultan nana hnung thak hi ai tha hi om le theina hre to lo khan loi that jan atanga chuta kumnga zet alo ve tak nu hian padenga te nu pa hian an loi that jan mol mai kha an langai tu chuak ve thin hian karinga ti chuan chumi tuk chuan an loi that jan ngai tu le rau chungin an nu fe kal tur chu padenga chuan a liam ve ta dora ka thian pa lalbot sai ming put san po hi
anu le pa te in nei loi that zan thriat reng na puala apa sakani nge nge ome achung ta chuan ko duat nan buat te an ti thina thakim lo piang ani awang hian pian tira tanga song noi le trabel takani ve a hei wang hian achung te duat ron po hlo pha na sa lema lo le kan huwa po arwal puite ho chu engkima aphak lo deuh zela ta le nor huai bak lama ero arwal puite nan khan lo hle thung he ka thian pa nen hian ni khu kan thriat ma tanga in kom to ni in kanu chuan min thil thina minom tu te pahni an lo in kom ngai sa bok nen kan wa thei ma tang to hian chua ta le kholaya min lo da dun thin ni ngei turani chu tianga sente ta tang lo tal dun tangar ngar chu kanin kom ngai fal zuala ni khata voi ni voi thumin sual chang po kan nei ma se makdeu mai chu kain sual ngun po le kain kom ngai moti mai tur ani tlat loya tun nu phei chuan kan nu le pa te duai kain kom ngai tama ma ni hian alanga nawa zonga nau pang har le chimom pahni hanin thurwal chu nu le pa chu soilo thenum khoveng lu kan ti hai le bat trin sikul chot lai ni wangin dai vela wa le perpong lai lo chu ti turawang le maya kapi bane chum le kurtai fun ruta ta chungin tu thlo nen buat te in lam kapan nak naka ma se anin ka thlen chuan api chuan perpong lai ti tei vet su kan tu thlo tha zong zoi ti bo zo to ti in perpong lai chu alo phal lo na samai ngoi rengin buat te kota chuan kading rana buat chuan ngen takte angenin a tapur to thung ma se api chuan a phal der mai silo chuta le ka thian pa chu dan pa ngain anwar tanta a api tu thlo dil chuan a tap ta wak wak maya reingial ta anu poin api chuan a pedu silo kan perpong lai hol ho chu midangin min lo lai khalmayang ti ka hlau si a api chuan phal mai se ka lo ti vengang mai buata hi ni danga po anor photo wangin anor to tak tak hi chuan adu hi an ti hlo tin sak le nge nge thina tun tuma po hian chu mi be se chuan ka kal chun ngal mai du lo an kot dai hlim lai a chuan ka lo ngak ve fan ani ka thian pa chu a tap rei tel tela a tap war tol tol boka ma se api chuan enga ma ngai tlat lo a rei tak nu phei chuan tu thlo mai ni lo a riat ang chu angen taringot maya chuan lai a muin a ke chu leng vak vaka tunang em a ka thian pa buat a tap ring le tap war hi kala hrengai mi alo ngoi rengin pona chuan ka lo nga ka atopa phei chuan buat angen tur he to lo lutuk chuan ani le a pi eng lo ka mudu ti ringot mai chuan a han nuar le tak tak mai ni chu an ko dai lima chuan ka lo mu thlu a kan har le po in ka thian pa chuan a pi eng lo mu chu alo la dil tangar ngara choma zong chumi ngen ringot chuan buat chu anuar ta ni chu a pi be dong le ning lutuk chuan buat a mai zona apon fen han thin phar huau pa chuan kha thila sero a han ti tamaya ka thian pa huai bak lak lo to chuan kapi eng lo ka hlau ti ringot mai chuan a han nuar thale ta thunga le keila perpong ringot karil ruwa om to wangin ka thian pa nuar chu ka kalsan tange nge a lalre male chana ka soma kalkonga chandam kan to boka wangin alo kalve boka kan pali chuan perpong chu kan lai ho ta ni tlai lo ni a kan lai chu kan in sem nu chuan kan hong ta dia dia buat chu tlem tal pek ve ka du wangin anin lamatangin ka ho kuala anin bul ka thlen chuan kapi eng lo ka hlau tir ngota alo la nor wangin kanin lampan chuan ka tlan hong ta daya amak nge mai ka thian pa chu choma chung zong api eng lo mu dilin a huai ba ka chonu chung zong api eng lo lawin anuar ni leng le thak thei nia mole chulni tu ka ni a in khom tura kanu in min siam zo chuan ka thian pa som turin venglai lam hoi chuan chak faran mai hin ka tlan liam ngal dor dora ka thian pa te in ka thlen chuan ka thian pa chu ka han aw lo lawa anu chuan kalsan mai ro apai na shema in khom po phallo ti in min lo sanga angai na shelo taka ka din lai chuan kan thoma hriange ka thian pa chuan min ron ko ve talawa anu po ngai sak to lem lo chuan ka thian pa omna lam nia ka hriat an kom thlang lama chuan katlan thata nga la ka thian pa chuan phur lo zet hian an kom chak te ar pa chu ti ti chung hian ala koi zar zar mai chu ni in makka tinge mai ngoi rengin ka thian pa ar pa lai chu ka en taringa enge chan zo fe ka tumlai tak chuan ka thian pa padenga chuan i thian pa khumi sual ni khumi sual
mi ar kal tur ar bom an khung sa alo chu man ni khu ti khuan man thei ma chuan au mang chim om lutuk mai aron ti talong loga chuta chun ka thian pa ar pa chan chu ka hre thiam ta war ani ka thian pa mel chu kan entry na kan we zangang mai ar pa la chu atlan hla du reng reng lo mai le nga la ka thian pa man phak lo tok lek lek bak tlan du der lo chuan anin kwal ngat ngat maya kanui za chu ka in sum veu na a kalanui ru tut tut tho mai ka thian pa ne na chuan padeng enga tinge ti ti gi ka ti khera ti in ka han zo ta ani chuan bul mukhian ka ti tirani khu alo ti du leka ka thian pa chuan eng tika ama man don lo ti ka hrenghal mai ama la ha to na samai sia ka khongai chuan padeng ka zukum pui veng o kan ti a ani chuan i pe thu ni mai lom ti pa in chunga alut ta daya chu vele ka thian pa ar pa lai chu ka zukum pui ve ta ni arum pa chuan zoi de ulek si hian engi ti gei chu sak reng renga ka han ti dek deka ka thian pa chuan thin rim deuh mai le tong ring am si lo hian ka chu lo ten lal sang ten san me don bi ka sin a han ti ta a amak ka tinge mai na ivan ho tak ke ni po bekang sa chilom kan me ma se ka pur rap ti pa in kan ar pa lai chu ka vazuan ta waka kaman man lo chiang khera mai pothurin ka thole ngala in ben faina hun omlo dar kar khat zet mai chu kan dun le tangat ngat maya atopa kan ha dun lutuk chu tholoi loi chungin kan thuta le le a ar hrim hrim chu kan ti thanania engte waka ka ngai lawa ma se tun tum kan ar chu ma ni thuwa kan ni lo ba ka chunga ti ti ki ti ngai kher chu thin rim thla khup mai ma se pa thu pe kan ni miawa zom lo ngam chi ni der lo in khom thul thaka choma chung te me kan nu chuan kan thian pa pa chuan min du tok tir ta rama kan ha dun nep nop khop mai in khom an ban vek to wangin ka thian pa nen chuan muang changin kan in lama kan zui phei dun ta nak naka kan ha thu le kan chau zia thu kan hril chu kan ha thu le kan chau zia chu kan hril chho kong tluan parani mai ye in kan thlen chuan ati dan pa nga in ka thian pa chuan kan in banga map kan tar chu an bi le ngal chata hei local te en ma la hei en ro ti pa in map chu ko kwal zuta chuta khovel hi amum theilo shim en hian hriat vekalom aron ti chuak le ta nge a khovel mum lo thua hian voi tam kain hnial to wangin reingial chu kai hnial le ta nge a ma ni tan lam ve dik ti tlat chungin pumoe tui khua cheng tur chuan kan tlan chuak dun le ta ni chula saviu maya ma se nau pang dang ho po an kal le teu thowa kan rina wangin a thleng ma sapol ni chu kan tumani tui lew hi kan thiam lo ve a chuti chungi ro chuan tui cheng tura tui khuwa kalero kan thul ngai chuang mi lo tui khu omna hi khuwa tanga hlat deu wangin kal ve fe thamania tin fulai pe chuan wangwat kan kai tam thei hle bok ma se tun chu mai ro chuan wangwat hun lo lai ni boka thlamuang farhana kalin vai hla kan thiat ang kan sadun ronga ka thian pa hian vai hla chu ke ai na hrenim jok na a ma se zai thuai ro chuan ka zai ring thei jok thung tina ma hi zai ti mi lo ve ta kani boka a zai rin ve deuh don hi chuan a o hi trial ron zela chutia o aron trial to hi chuan makhi ka han ti thei khop maya ama po hian o tam deuh ka nei le to ati mai zel dui khuwa kan thlen chuan kan rin ang lo devin no pang dang tu man lo om lo chu nuam kan ti te sin ka thom noak lai chu ka phel ngal sok soka tui thuk lo lai a chuan ka zuang lut ngal ta pora anuam nge mai chutia nuam ti taka tuya ka om lai chuan ka thian pa thung chuan thom no po phelovin dai deb lian chi trial moizet mai man tumin ave riau renga aman man trep ti a dai deb chu a thlok le man chi a zela reingial be nu chuan an ban le ta de a aman man trep ti chuan a thingra chu thliakin a hnuai tuya chuan ka thian pa chu atla thlata bor mai le reilo te aluron lang ngala ip ti in abana ron vaya apil le ngal dai mai reilo te in vai buan chung hian ip aron ti le a apil le tamai chuta kamang ang ta ka thian pa chu tui leu thiam lo ni wangin a thingei donin ka hreta tlat keila a chan turin tui ka leu thiam bi ko zong bok si lo ka chi ai na sa tamai ka omna tui tang chun rang taka chuakin ka thian pa tlak na lama chuan ka tlan ngala
ama ko vak vak chung chuan mau ro tlon sei ka zu khol lut nga la mangang zet mai hian kha man ro mau kha man ro ka ti tuara aman mai si lo ama chu ka zu khol sok thina ani la pil ti si in ain hai buan reng mai si ma se to pa zong ka mau hol chu alo man fu ta lau mai mau vuan chung chuan aron ding chuak theita a kein kalo pot vak boka ti chuan thilawa ruangin vaukam chu aron thleng theita ramani kabula lo thlen chuan abok khup ngal thlopa aka tang chuan tuiron chuak ngal hoka tuila chu alo hak nem man hle ngal reife mutha dam nu chuan aron thu chuaka athilo chu kan lom dun nge mai tuipo cheng zui to lova honal nal kan rot ta boka ma se anu dewa chuan thil enge mongai tu ani om takian amel ngai melin angoi runa chuta nichin khan tuya katla tero aron ti chuak ta heu mai ivan mol tak chan lo bu chpe lang chuan ithida yang chu kalo ti wata atlak na lam chu hoi phein ani kapil manem antile a ipil reng khamule ipitia ipil zelani ka mol lutuk mai kan tile a ma se mau min lo pe khan ka ding ka hretlat ma se mau min lo pe khan ka dingin ka hretlat tiro min han ti thale ri a ke po chuan kan ngai tu chiang vele ngal mai boka ka wa hol na mau lo man chi khan ron ding chuak take ni don tak apil reng hle nem khati lai khan akong thleng chawani kha tui kha ka van mol take o ke po chu ivan mol take o enga tinge pilmi silawa khati ti vak vaka ka hlau thon man zia ka hlau thon man na ka lai a ipil lo tak takami kan ti thale a ani la chuan ka heto big le nem ka pil lo ka tlak chi khan thuk deuh tura ka ngai lom ati talek mai ka nge zia mai chu ama bok chuan ka tlak na lai son ka vakal le chin ngat teang ka pil lovin ka hretlat ti le athuna tanga thor wal ta ngala lau thong deuh tak chung chuan ka lo en rega muang changa kal zelin ain ham boina lai vel a thlen po chuan tui chu akong thleng vel o ri alo ni ta tak taka ni chin kha chuan a thuk te reng nen kapil ve nge sia van mak em a hrang ani nge yang ho da yang tin alo chuaka tui chen zui po nuam kan ti to lo wangin kan ho ta nak naka hon konga chuan mau pek ka tumna lama anak ka zu khol ran nuau chu atoi le wat thina ma se aphun ngam mi alo kan hon kong tluan mai chuan athom no awang chuan min vodon chiang sa ti deuh reng maya kela chuan ti vak ngai na hre hek lo ka ngoi reng thunga in kan thleng teu tela a hu phur tul boka akha tokin min vodon chiang sa min vo chiang tang poilo ai chuan vok telek an chung reilo maya ati nu chungin kot chu chukan thleng ta dera kot chu atang chuan ma ni in lam ve panin kanin then ta ngalani ni khuwa lo rea kumpo hriat manglo karin alo ve zel boka chu tiang zelin ke ni thian dun po kan lo le kang chho ve zela tuna chuan ka thian pa po in norle huai bak akal pel ve ta no pang har takero kan lani dun tluang hle a achang phei chuan kan nu le pa te ve hian in kom min phal chak lo ta zewa ma se chumi wang mai in kom kan thul phai ro ka hre chuang mi alo rum khat chu in rinit lai ani a kota kanu in vok chobal tur min den tir line ka thian pa chu ha tho hluam chung hian alo tlana kanek buka khanlal hruaiten lon ani aron ti tham tuak maya a soi zong chun a in hum ru treu buka a thin rim hle ni ka ring ngal mai ke chuan milo den pui vat la kan kang hal don nia ka ti a ke po chu ka thinarim ve ngal phat awangin ka vok baden chu ka deng per sok to mai buata chuan sukte pakhat ron lak belin min den pui ve ta a kan deng zo thuaya kan zo vele thil dang ti khomuang mi alovin kan ek buk kung omna lam chu kan pan tangar ngara ma se kan juk thlen chuan kan kalan rin wange tu man lo om to lo ka thin rim ka in hum ru na sat to nen chu tia tu ma lo om lo chu a hril hai thlak det ling jok mai an beruni ringin abul vel te chu kan han tlan kwal thata ma se tu ma mu turanom lo wang chuan thin rim chak treu chungin kan ek buk kunga chuan kan lon dun ta a mani ek buk zara ve chuan kan han thu a kan ha zul pui re nu chuan
bua da te in nuaya apa mai zel bung pai kan sar khong bung toy te pali chu phorin nol chuan kan tran kai ta a ka thian pa nen hian mai zel zu kruk kan chin na hila rei lova veng thlang no pang ho min ti mu wang fekani bua da chuan pakhat chu han tran kai ve phara angai te bokin nar khu chu thiam ma sa jok ni tum chuan kan zir dun le ta tlau mai shoka thip du kher maya lalrema min thil danin mai zel chu ka han fop ko ka chu ta khu chu kan lem le duaka ma se chu ta che chuan mai zel khu chu ka hel le tlat zel maya eu ol chunga nar khu chu ngei ka tum po in eng mai khu ma chuak tur om lo narin kan thowaka ma se adik thei thlod lo a chan chu tia ka ti vak chuan mai khu ni lo ka hnap jok chu aron dok chuak le thina a chang phei chuan a puar lian thei khop mai ka thian pa bu ta po eng roi chu ala ang thei bik lo luhai bura nar khu chu ka zir hlo cham nu chuan a ek buk lam chu khan hoi chowa ani point alo la be ve na samai amai mit sing tlata akut jung pui fop nger mo ko ti lai chuan aron khu chuak le ya ring fan uak hian a khu chu han lema alem zong chuan a hrok chu ari uka chuta chiang de umai hian aron meng phok ruwa abiang panhi ti thep vekin a han tia chu vele an na paron lor zoka ati non ngun po le a nap chu lor sei tula ato pa ang phuau hian akain a han tho chuak huawa mei khu tle maron chuak lai thin chu tiang reng chuan kan mei bung nei zong chu kan chu zo le ta veka mai ro kan son tam pui lo khera mai atopa phei chuan keima ni thiam lo ni po kan ring to em lo avai hlo lam dik lo ni kan ring ta zoka kanin hnuai mi charve to zoka chumi manga nar khu chu the chu kan tum ta zoka ni hetie kan ek buk kunga me zel nar khu chu kan zir reng hian kan zir na lama kan ek hi chuak zi a hemini po hian ek ron chuak le tange mai luhai bur chung chuan ma ni ek buk zara ve chuan kan han e thlata zai maya kadam huai hoin ka riania kan ek kham chuan kan hla riat ang chu kan han sadun le a kan thiam lo ai ma chuan zairin thei kha poimo bera kan omna thingzar soi dul chung chuan edo sathi ti hla kha kan thiam rol berani wangin kan sadun le ngota ma se kan sak zo ma in ka thian pa din nazar chu au tarup mai ka thian pa chu aron tlata mai kan zai tuite reng nen ka thian pa chuan ke hnuai zo ko om chu min ron deng thlata a chuta ka ek buk zar chuan min dol tabi khek lo kan pani chuan kan tla thladun taroi mai ni chu le kan thlen rual chuan athum dopa le chuan kan jidun tangal ngal mai tong chuak ka han tuma ma se ka tlak na lama ka in so nang dewaniang ka tong chuak thei ta hau lo ka thian pa po ache tula chuta ron tong chuak ta athil ron soi chu ama sak ber chu eng dang ni lovin a ui lutuk ti ni mau mai a soi zo rol chuan ka hnara ek ui tharlam zet dim chu aron lut ngala a ui ngang mai a ui lutuk chu ka then choka ka thom no kan en kul nak chuan ui lo chi la lo ni hek lo a malu ka kan ek thlak kha kan ju del pher ne hle hi lo ni a ka thian pa la ek kai luai chungin alu lo thing mut mai harasa de umain kan wak sona keipo ka tong chuak vele theita iwa han e ui em ve zinga ngin mi a ka han thor maya then noi chung chuan i ek ui fe zo ko i ek vekanin ka ria ka hi ati ve thunga taksapum ui vung chung chuan e ui lo jok ni in chu in kan han in hial le chiama aso to der mai silo ka korle ki kor chu ka phel soka tui khura in bualang ti pa in ka kal ngala ani po chu a in phel ve ngala far tu luang zo ang soi chung chuan min ron zuya ti chuan tui khur lam chu kan pan ui ta vung mai ni tui khur kan thlen ma deuh chuan mi local thom kan theta tlat mai rang takin kong sir nim pikara chuan kan zuang lu ta chuta chuan chemi elavin kan thu dun taran mai ni kan ui dan la chu tor har em mai le ngal ari lo te a tui khur lam atanga lo ho chu kan huta a kan bi ruk na zon an ron thlen chuan oi helai chu wan ui em an lati zui akha tokin tui choi ho chuan ron kalta zela kan zon an thena piang in a ui thuan ron soi ve zi le ngal ke ni thian dun chuan a ui thuan soi piang in an hriat phak lo si in nia ui kan lo ti ve char zel boka achang phei chun ka luak lo chau thina ni khuat lai to si an lo la ho zo thei bok si lo
kan tomna tanga chu ngam ni to bok si lo a hre om dan chu rap thak takhi nirngot boda chuan zoite hian ke chu ek buk kanei le to ngai mi lawang a han ti a ke po karil ru chuan ka sim chiang khop mai reivak lo kan ha le nu chuan an horem ta ni in kan thri a kan tomna tang chuan kan chuak ta thema chuta kan han hoi kol le zak zak pota tu man om to lo nia kan hriat chuan tuikhur lampanin kan ving thlata nga la tuikhur kan thlen chuan tu man lo om to lo renga ma se in leina tur no pakhat ma kan nei ta tlat lo bota nen chuan kan han in en ren ro na chuta bota chuan hi ti dang ka hria ti le tuikhura zuan lu chu rual tamai ti thei dang vak nei bi khek lovile kan dai flut ve ta bor maya a fai chu kan fai chiang khop mai ma se sabon in noi ei tur om miau lo wange ro chuan kan ho kong thluanin kan lanam ther tho mai atu khuwa alo war meu chuan khotlang hruai tu te pathum ngot in leng kan nei ngal pang choma chung zong ka thian pa nen tuikhur kan pai kang le ta thunga anuam to mi alo zanri e line kanu chuan nangni pani hi in kom to lo ula thang eng thil tha ma in zir lo nangni pani hian ati hlai hlaya bidange ro chuan engma kan soi lo ma se choi kham chuan ponto turin buat chu ka vasom le ta thowa chumi zan ponto wero zandang angena nuam faran lo khop mai no pangdang ho chuan min chai lui maya reipo ponto lovin api zu fang bil hop dil turin kan hong ta daya buat api chuan kan rin lo tak mai ne lo phal miala puar ok khopa kan hop nu chuan kan muta hle a khati zong khabung khat na ni sila hi remchang masabera ron chun jom le turani e a chun jom na milongai chang sak le vek don ni o